Khawngaihna tih hian ringtu tawh phawt te rilruah chuan a mikhual lo vek awm e. Pathian atanga a thatna a phu miah lo tuten a thlawn liau liauva kan dawn a ni a, khawngaihna hi a thlawn a ni. Phu theih a ni lova, hlawh chhuah theih a ni bawk hek lova. Khawngaihna hi a phu lo te tan mai pawh ni lovin hrem phu hliah hliah te tan pawh Lalpan phal takin min pe vek a ni. Thuthlung hlui atanga thuthlung thar pumpuiah hian khawngaihna hi kan Pathian thu laimu a ni a. Thuthlung tharah hian khawngaihna inhlen chhuahna kan hmu a ni. Thuthlung tharah hian Greek thumal khawngaihna hi vawi 150 lai kan hmu a. Khawngaihna leh remna tih hi thuthlung thar chibai inbukna a ni a, zahngaihna tih tawngkam te pawh a tel chang a awm bawk a. Chu mi atanga kan zir theih chu remna, muanna in duh chuan khawngaihna dawn hmasak a ngai a. Thlamuanna leh remna dik kan neih theihna awmchhun chu Pathian khawngaihna atangin a ni. Pathian khawngaihna in hnenah awm rawh se tiin thuthlung thar lehkha thawn tawp lam hi a tlangkawm nan an hmang ve chawk bawk a. Chanchin tha thu tak thu hi kan nuna kan hman dan tur thuthlung thar hian min zirtir nasa hle a. Chutah chuan ringtu nun hi khawngaihna a bul tan, khawngaihna bawka tawp a ni. Khawngaihna atanga kan pen bo emaw, khawngaihna a bul kan tan lova, khawngaihna a kan tawp lo a nih chuan ringtu nun hlawhtling kan nei thei ngai lo a ni. Greek tawnga khawngaihna hi charis a ni a. Thuthlung hlui ah chuan tu emaw mittlung, tu emaw duhsak hlawh tiin a awmzia chu khaikhawm theih a ni a. Entir nan, Nova chungchangah khan sawi dawn ta ila. Genesis bungruk chang riatah Nova erawh chuan Lalpa mit a tlung a. Pathian mitah Nova kha a mawi a, en a nuam a ni kan ti thei awm e. Chu chuan khawngaihna Hebrai tawnga kan neih kha a rawn pho chhuak ta a. Noah chu a dam rualpuite zingah chuan a danglam ta bik larh a nih chu. Nova avang khan a chhungte pawh Lalpa mit an tlung tel ve zel bawk a nih kha. Kawng dangin sawi ta ila, midang kan en dan hi khawngaihna hian eng emaw tiin min nghawng a ni. A bik takin Pathianin a mite min en hian a khawngaihna hian a fan hneh hle tiin kan sawi thei bawk ang. Hmel tha chu a entu mit a zir a ni kan tih fo ang hi khawngaihna pawh hi a ni ve a. Keimahni atanga chhuak a ni lova, Pathian atanga chhuak a ni. Pathianin a mite a mit atanga a en dan atanga lo intan zawk a ni a. A mit tlung kan nih khan khawngaihna keimahnia a lo luang lut nghal a ni. Khawngaihna chu Pathianin min en danah a innghat ber a nih chu. Numbers-a malsawmna kan hmuhah khan a chiang hle a ni. Numbers bungruk chang 22 atanga 26 kha lo en ila. Lalpa chuan Mosia a bia a, Arona leh a fate hnenah, Heti hian hrilh rawh. Heti hian Israel fate mal insawm tur a ni. Ti hian ti ang che u. Lalpan malsawmin veng cheu rawh se. Lalpa chuan a hmel chu inchungah en tir sela, khawngaih cheu rawh se. Lalpa chuan in lam rawn hawi sela, thlamuanna pe cheu rawh se, ti zel ang che u. He changa malsawmna kan hmuh hi chi ruk lai a awm a, malsawmna, venna, a hmel an chunga entir, khawngaih, an lam rawn hawi, a tawp berah thlamuanna a ni a. Heti hian sawi ta ila, Pathian chuan inchungah a hmel entirin a khawngaih dawn cheu a, in lam a lo hawi bawk ang. Khawngaihna in a hmel an lamah entirin khawngaihna in An lam a rawn hawi tir dawn a nih chu. Pathian khan a mite chungah a hmel a entir phawt a, chu mi zawhah an lam a rawn hawi a, chu chu Pathian khawngaihna in a thawh thin dan a ni. Pathianin a mite a en danah a innghat a nih chu. Chuta tanga kan neih chu enge kan tih chuan thlamuanna kha a ni. A tawp berah thlamuanna pe cheu rawh se tih kha kan lo hria em le? Thlamuanna chu Pathian khawngaihna atang chauha kan neih theih tur a nih chu. Pathianin a mite Aigupta-a an tawrhna a khawngaihna mita a en thu hmun dangah lo keu leh ta ila. Exodus bunghnih chang 23 atanga 25. Hun a kal zel a, Aigupta lal chu a thi ta a. Israel fate chu an sal tanna avangin an rum a, an av a. An sal tanna avanga. An au aw chu Pathian hnen a lo thleng a. Pathian chuan an rum thawm a lo hria a. Pathian chuan Abrahama te, Isaka te, Jakoba te hnena a thutiam kha a hre reng a. Pathian chuan Israel fate chu a thlir reng a, a ngaihsak ta a. Kan lo hmu em le? Israel fate kha an sal tanna avangin an rum a, an au a nih kha. Tih theih an nei si lo va, an innghahna awm chhun chu Pathian khawngaihna ah khan a ni a. Pathian chuan an rum thawm a lo hre ta a. Engtin nge Pathianin a tih tak kha? Pathian chuan Israel fate chu a thlir reng a, a ngaihsak ta a tih kan hmuh kha. Pathian ngaihsakna duhsakna a ni. A khawngaihna-in Israel fate lam kha a hawi a ni. A ngaihsak hmasa phawt a ni. Chu chu Pathian khawngaihna bul lo intanna chu ni a. Thuthlung thar lamah Petera thawn khat bunga chang sawm lo keu ila. Khawngaihna zawng zawng Pathian, a chatuan ropuina chang tura Krista Isua kotu ngei cheu chuan rei lo te in tuar hnuah siam tha famkimin, tinghetin, tichakin dinngeh tir cheu rawh se. Kan lo chhinchhiah em? Pathian hi khawngaihna Pathian a ni a, khawngaihna hi Pathian atang chauha chhuak a ni tih hi. Khawngaihna hian hnar dang pakhat mah a nei lo, Pathian chauh lo chu. Khawngaihna chan i duh chuan hmun dang pan duh suh, Pathian hnenah kal mai rawh. A chhan chu he universe ah hian Pathian chauh hi khawngaihna lo chhuahna tur hnar kan neih awm chhun a ni tlat. Tichuan chu khawngaihna chuan enge min thawhsak? Min siam tha a, min ti nghet a, min ti chak a, min din ngheh tir a ni. Chu chu khawngaihna in keimahnia a thawh chu a ni. Khawngaihna in min en a, Pathian mittlunna a ni a, a hmel kan lam hawi tirtu a ni. Keimahni lam Pathianin a rawn hawi chuan kan mamawh ang min thawhsak thin a ni. Thenhnihna. Thenhnihna ah chuan khawngaihna leh thil tih chungchang kan sawi ang a. He thil pahnih inkarah hian finna leh thlarau lam hausakna a awm a. Phurna thil mai a ni lo tih hria ila, khawngaihna leh thil tih chungchang thuthlung thar in a hrilhfiahna hrethiam tur hian kan finna leh hriatna hman tangkai hle a ngai dawn a ni. Efesi bunghnih chang riat leh chang kua lo keu hmasa ila. Rinna avanga khawngaihna chhandam in ni. Nangmahni thawh chhuah a ni lova, Pathian thil pek a ni. Thil tih avang a ni love, chuti lo chuan miin an chhuang dah ang e. Dinhmun tha lam zawnga sawi pahnih a nei a, a ni lo lam zawnga sawi pakhat a awm bawk a. A tha lam pahnih kan neih chu rinna avanga khawngaihna kha a ni. He thil pahnih hi a kal kawp zel a, khawngaihna hi rinna kal tlang zelin a ni kan neih ni. Khawngaihna ah chuan thil tih a tel ngai lo thung. Khawngaihna a nih chuan thil tih vang a ni ngai tawh lo. Kan thil tih ve avanga khawngaihna hi hmu kan ni ngai lo va, kan hlawhchhuah phak leh kan phu phak a ni lo zawk a, rinna hmanga kan neih theih chauh zawk a ni. Thuthlung thar tluan hian khawngaihna leh thil tih hi a kal dun ngai lo a ni. Rawm bung 11 chang rukah khan Paulan min hrilh chiang hle. Khawngaihna vang a nih chuan thil tih vang a ni tawh lovang. Chuti a nih loh chuan khawngaihna hi khawngaihna a ni tawh lovang. Kawng dangin sawi ta ila, thil tih hmanga i neih a awm a nih chuan Khawngaihna a ni ngai lo vang. Khawngaihna chu hlawh chhuah theih a ni lo. Hei hi kan rilruah hriat reng tur a ni. Khawngaihna kal tlanga kan hmuh zawng zawng hi kan hlawh chhuah, kan thil tih hmanga kan neih a awm lo va. He thil pahnih inkalh tlat khawngaihna leh thil tih hian thil pahnih inkalh dang min kawhhmuh a, chu chu Pathian felna kan neihna hi a ni. Pakhat chu Dana felna a ni a, pakhat dang leh chu Krista felna a ni. Dana felnaah chuan thil tih a ngai a, Krista felna erawh chuan khawngaihna min pe thung. Kan duh zawk thlan a ngai a ni. Johana khan Isua kha engtin nge a rawn sawi le? Johana bung khat chang 70 ah, Dan thu Mosia hmanga pek a ni a, khawngaihna leh thutak erawh chu Isua Krista kaltlanga lo chhuak a ni. Kawng hnih thlan tur a rawn tar lang a, Mosia dan leh Isua Krista khawngaihna a ni. Tichuan dan hmanga thiam chan kan tum a, dan hmanga felna hlawhchhuah kan tum a nih chuan dan chu eng dik lai pawha kan zawm that vek reng a ngai a. Hei hi thil pawimawh lutuk mi tam takin an ngaihven mang si loh a ni a. Mosia kaltlanga dan min pek kha vawi khatah min pe kim nghal vek a. A tang ho vek a, Mosia pawh khan Israel te kha a hrilh lawk nasa a ni. Kha dan kha an belh chhah thei lo va, pakhat te pawh an hlamchhiah thei lo thung a. Dan zawng zawng kha inang thap a zawm famkim a ngai vek tawp a ni. Engtik lai pawhin he mi chungchang hi thuthlung tharah Jakoba ziakah khan kan hmu a, Jakoba bung hnih chang 11 ah. Mi tu pawhin dan pumpui hi zawm mah sela, kawng khata a tihsual si chuan a zavai a tisual a ni. Uire suh titu chuan tual that suh a ti bawk si a, chuti chuan uire lo mah la, tual i thah si chuan dan bawhchhetu i ni reng reng tawh a ni. Dan chu zaah 99 zawm dikin zaah pakhat lek pawh zawm dik lo ula, a vaia zawm lo in ni. A chhan chu then hran theih loh dan a ni a. Paula'n Galatia bungthum chang sawmah ti hian a sawi ve leh a, Dan zawm that leh that lova innghat apiang chu an chhe hnuaiah an la awm reng tihna a ni. Dan lehkhabu a thuziak zawng zawngin ti tura a sawi ang ti lo apiang chu an chhe dawngin an awm thin tih ziak a ni si a. Zawng zawngin tih kha apiangin tih nen a inzui thin a. Dan lehkhabua thu ziak zawng zawngin ti tura a sawi ang ti lo apiang chu an chhe dawngin an awm thin tih kha. A awmzia chu dan zawm that hmanga felna neih i tum chuan danin zawm tura min tuk ang zawng zawng a vaiin engtik lai pawh i zawm a ngai tihna a ni. Pakhat te pawh han zawm loh zeuh i neih pawhin a vai a zawm lo anga ngaih i ni a, a dang zawm that khan a awi nung thei lo tihna nih chu. Dan zawm that tum siin dan pakhat te pawh i han zawm loh zeuh khan anchhia hnuaiah i awm a ni. Dan zawm loh khan anchhia a keng tel a, dan hnuaiah khan anchhe tel lovin a awm theih loh. Dan chuan anchhia a chhawm nghal si a. Dan lehkhabua thuziak zawng zawng ti tura a sawi ang ti lo apiang chu anchhe dawngin an awm thin tih kha a ni si a. Hetiang a nih lai hian tu mihring mah hian engtik lai pawhin dan thua inziak zawng zawng hi zawm kim thei kan awm lo a ni. Mi pakhat Isua chauh lo chuan zawm kim thei an awm lo a ni. Rawm bung thum chang 20 ah Paula'n, Chutichuan dan thil tih avangin mi tu mah a mit hmuhin thiam changin an awm lovang, dan avangin sual hriat famkimna a lo awm a ni si a. Dan chuan thil pawimawh tak mai min pe a lo ni a, felna min pe lova sual hriatna famkim min pe zawk a. Sual a ni tih hriatna hi danin min pe a, mahse dan zawm that avangin felna kan hlawh chhuak thei si lo. Kawng khat chiah a awm ta a, dan hmanga felna kan neih theih si loh chuan Pathian mittlung kan nihna hmang chauhin kan nei thei a, Isua Krista kaltlangin. Rawm bung thum chang 21 atanga 24 ah Paula'n, Nimahsela tunah, Dan leh zawlneite hriattir angin dan lova Pathian felna chu tih lanin a awm ta. Chu chu Pathian felna, Isua Krista rin avanga a ring apiangte hnena tih lana awm chu a ni. Danglamna reng a awm lova. Rinna avanga khawngaihna thil tih vang a ni lo tih kha kan lo hmu thiam em le? Danglamna reng a awm lova tih kha. Juda leh Jentail, Catholic leh Protestant pawh ni se kan in ang vek. Thil sual ti kan ni vek a, Pathian ropuina kan chang zo tawh lo vek a ni. Hei hi kan in pawm thei lo a nih chuan Pathian thua kan hmuh ngei kan pawm lo a ni ang. Thuthlung hlui ah a sawi a, thuthlung thar ah a sawi leh bawk a. Juda tan pawh Kristian tan pawh a in ang vek a ni. Chang 23 ah mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni. Chung ringtute chu Krista Isua a tlanna awm avang chuan a khawngaihna in a thlawna thiam chantirin an awm a. Dan zawm that hmang khan Pathian mithmuha felna kan hlawhchhuak phak lo va, kan hlawhchham vek. Chu aiah chuan Pathianin Krista kaltlangin khawngaihna a thlawn liau liauvin min pe a, rinna in kan nei thei chauh zawk a ni. Kan phu phak leh hlawhchhuah phak a ni lo va, rinna hmanga a thlawna kan dawn tur chauh a ni. Isua kaltlanga min pek khawngaihna hi Rawm bung sawm chang liah Krista chu a ring apiangte tan felna an hmuh theihna tura dan tibangtu a ni si a. Isua Krista rinnaah kan awm chuan dan zawmkim kha felna kan hmuh theihna a ni tawh dawn lo va, dan chu Pathian thu-ah a la awm reng tho va, Israel-te history-ah awm reng tawh tur a ni a. Krista hian dan lo awm tawh kha a rawn nuai bo hauh lo va, mahse felna kan hmuh theihna tur kha dan aiah rinna avanga khawngaihnain min rawn thlak thleng sak ta zawk a ni. Isua chu Kraws-ah a thi a, kan sual a phur a, dan hnuaia awmte leh awm lote pawh kan thiam loh channa min phurh sak a. A thihna hmang khan Kraws-ah khan dan zawm dik hmanga felna kan hlawh chhuak tur kha rawn ti tawp hmakin amah ring apiangte tan Pathian felna kan lo nei thei ta zawk a ni. Pathian khawngaihna leh zahngaihna hnuaiah min awmtir ta a, khawngaihna lo chu kawng dang zawh tur a awm lo a ni. Thenthumna. Thenthumna ah chuan mihringin Pathian khawngaihna a mamawh thu sawi ve leh ila. Mihringte hi Pathian khawngaihna tel lova kan dinhmun tur hi kan hriatthiam chuan Pathian khawngaihna hian kan mamawh min phuhruk kim zia kan hre thei ang. Isua'n Galili atanga rawngbawlna a rawn tan dan ka ngaihtuah apiang hian mihringte Pathian khawngaihna tel lova kan dinhmun tur min mitthla tir fo thin. Isua a lo kal a, khawngaihna a rawn intarlang tan ta a, Mathaia bungli, chang 12 atanga 16. Tin, Johana an man tih Isua'n a hriat ve leh Galili ramah a kal ta daih a. Tin, Nazareth khua a kalsan a, Kapernaum khuaah a awm ta reng a, chu chu Jebulun leh Napthali biala dil kama awm a ni. Zawlnei Isaia kaah dil kamah Jordan ralah Jebulun ram leh Naphtali ram, Jentail-te Galili chu thim hnuaia thute chuan eng nasa tak an hmu a, thihna hmun leh a hlima thute chungah chuan eng a lo chhuak ta a tia a sawi kha a lo thlen theih nan. Isua lo kal laia lei mihringte dinhmun kha kan lo hmu thei em? Thim hnuaiah an awm a nih kha. Mihringte chu thihna hmunah leh thihna hlimah an awm a nih kha. Chu chuan enge min kawhhmuh le? Thimna, beidawnna, beisei tur awm lo thihna hmachhawn mai loh chu, chu dinhmun chu a ni Pathian khawngaihna tel lova mihringte dinhmun kha. Thihna hlimah an thu a ni, a tih kha. Thu chu che lo, chetna tur nei lo, chhuahna tur nei lo, duhthlan tur dang awm lohna hmunah an thu tawp mai a ni. Chu thim hnuaiah chuan kalna tur hmu zo lovin thihna hlim kawrah khan an thu ringawt mai a ni. Thihna bak chu hma bak an nei lo. Mihring dinhmun khawngaihthlak zia kha kan hrethiam em? Tichuan Pathian khawngaihna a lo lang a, eng a lo chhuak ta a. Eng chu lo lang lo se chuan thimah khan engmah ti thei lovin an thu tawp mai si a, an thih hun nghakin an thu tawp mai a ni. Eng tel lo khan tih theih a awm lo a, chu eng chu Pathian khawngaihna chu a ni a, a thlawn a ni a, phu rual a ni lo, hlawh zawh rual a ni bawk lo, kan thu hnuaia dah thei leh kan thunun thei lah a ni lo va, kan tih theih zawng chu chu eng zui chu a ni. Khawngaihna tel lova kan dinhmun tur kha ngaihtuah chiang ila, khawngaihna hlutzia kan hre thar ngei ang. Poland kan dinhmun tur chungchang engtin nge a sawi ve lo en ve leh ila. Efesi bung hnih chang khat atanga chang a, Nangni pawh in bawhchhiat leh in sual te avanga thi in nih lai khan a ti nung cheu a ni. Chungah te chuan hmanah khan he khawvel dan anga in awm kha. Boruaka thuneihna lal tuna awih lo fate chunga thawk mektu thlarau dan ang hian Chung awi lo fate zingah chuan keini pawh hmanah chuan tisa leh rilru duh zawng tiin kan tisa chakna te angin kan awm vek a, midangte ang bawkin thinurna fa piang reng kan nih kha. Nimahsela Pathian chuan khawngaihna a ngahin a mi hmangaihna nasa tak avang khan kan bawhchhiatna te avanga thi kan nih lai meuh pawhin Krista rualin min tinung ve a, Khawngaihna a chhandam i ni ta e. Mihringte min pui thei tur chu khawngaihna kaltlang chauhin a awm thu Paula hian min hrilh chiang hle a. Kan bawhchhiatna leh kan sualna avangin kan thlarau kha a thi ngei a ni tih kan hria a. Pathianna nunna nen kan inzawmna tih chah a ni a. Pathian zui theihna kan nei tawh lo a ni. Mithite dinhmun beidawn zia leh engmah ti thei an nih loh zia hi kan ngaihtuah ngai em? Mithi lakah dan chu lek kawh thei mah ila, mithi ten an hmu thei tlat lo. Mithi te hnenah pawh Pathian thu sawi thei mah ila an hre thei si lo. Entirna tha tak kawh hmuh mah ula an hmu thei tawh lo va. Amah ah nung a awm miau loh avangin tanpui theih dan a awm lo a ni. Chu dinhmuna dingte chu mihringte hi kan ni a. Paula chuan kan zavaiin chutiang chu kan ni vek a ti a, kan nihna a ni. Tun thleng pawh mihringte nihna kan sawi khat em em si a ni. Pathian nena kan inzawmna tih chah a ni a, Pathian tel lo, khawngaihna tel lo dinhmuna ding mek kan ni a. Suala phuarin thihna hlimah mahni talchhuak thei lovin thimah kan awm a, thil tha ti thei tawh lo thihna hma bak kan ni a, chu chuan enge min kawh hmuh dan khan min pui theihna a nei lo a ni tih hi. Galatia bungthum chang 21 ah nunna min pe thei dan hi pek lo ni tawh sela chuan thiamchanna ngei pawh hi dan avanga lo awm tur a ni ang. Dan khan nunna pe thei se chuan dan chuan thihna ata min chhanhim ngei dawn a, mahse dan chuan nunna min pe thei si lo a ni. Dan chu a nihna hrim hrimah pawh nunna pe thei tur chi a ni lova, tih tur min hrilh chauh tu mai a ni. A tha a, a thianghlim a, a dik bawk a, mahse nunna min pe thei si lo a ni. Chutih rualin thim hnuaia thu leh mithi te mamawh chu nunna chauh kha a ni lawi si a, chu nunna chu khawngaihna kal tlang chauh a lo kal a ni thung. Isua'n Galilee-ah rawngbawlna a tan lai khan a kalna apiangah khan thim hnuaiah thihna hlimkawra thu te an ni vek a, chu thihna hlimkawra thima lo thu te tan chuan Isua kha eng a ni a. Chu Pathian khawngaihna leh zahngaihna chu Isua-ah khan a rawn lang a ni. Anmahniah khan chhuan tur a awm lo va, Pathian khawngaihna vek a ni. Khawngaihna tel lova mihringte dinhmun thuthlung hlui lamah lo en ve leh ila. Khawvel mihring awm tawh phawt zawng zawng chungchang sawina a ni a, Psalm 14 chang hnih leh chang thum lo keu ila. Hrethiama Pathian zawng reng reng an awm emaw tiin Lalpa chuan van atangin mihring fate hi a zuk en a, a ni lo lamah an peng ta vek a. Bawlhhlawh takin an lo awm ta hlawm a, tumah thil tha ti reng an awm lo, pakhat te mah an awm lo. Pathianin khawvel mihringte a zuk en a, tumah thil tha ti hmuh a nei lo va. Pakhat te mah an awm lo va, chu mai piah lamah Pathian zawng pawh an awm eih lo a nih chu. Pathian khawngaihna hnuaiah lo chuan Pathian mamawh nia inhria a, zawm duhna thinlung kan nei ngai lo a ni. Khawngaihna mak tih hlaah khan hlauhna hmuna ka awm min hrilh, ka hlauh min hnehsak ta tih kha kan hre theuh ang a. Khawngaihna tel lo hian kan dinhmun hi kan inhre chiang thei ngai lo va, kan mamawh pawh kan hre thei lo a ni. Mithi ang kan nih miau avangin khawngaihna a lo thlen hma loh chuan tih theih reng kan nei lo a ni. Isua Krista kan neih hnua khawngaihna kan chan hnuah chauh hian a ni. Keimah pawh hian misual chu Ka lo ni chiang mai, ka intih theih chauh ni. Chumi hnuah chuan inrinhlelhna ka nei zui ta ngai lo thung. Ka sualzia chu ka inhre chiang hle a ni. Chu chuan thutak ka mamawhzia min hriattir a, thutak hriatnaah ka tui hal a ni. Chu thutaka tui halna pawh chu mihringin amahin a nei thei lo va, Pathian khawngaihna kaltlang a pek chauh a ni. Chu dinhmun chu Pathian khawngaihna kan nuna a lo luan luh tanna pawh a ni a. Kan mamawh tih kan hriat loh lai te, Pathian hnen kan thlen theih loh lai dinhmunah pawh Pathian khawngaihna hi min pui turin a lo thawk reng thin a ni. Thenlina. Thenlina ah chuan khawngaihna leh thiamchanna sawi dawn ila. Pathian nihna hi pawisa thir, side lehlam ve ve nei, pakhat zawk zawk awm lova kim thei lo ang hian kan sawi fo thin a. Chutiang Pathiana ze pahnih inkawp in opposite si hi Bible ah hian hmun tam takah kan hmu a. Zawlnei kang atanga Pathian inpuanna Isaia bung 45 chang 21 lo en ila. Keimah lo chu Pathian dang reng reng an awm lo. Pathian fel leh chhandamtu ka ni. Keimah lo chu a dang reng reng an awm lo. Pathian nihna sawi kimtu side hnih hi a awm thin a. Chu pawisa thir anga side lehlamah chuan roreltu a awm a, side lehlamah chuan chhandamtu a nihna a awm leh a ni. Roreltu a nihna lam side ah chuan dan leh thupek lam a awm a, chhandamtu a nihna lam side ah chuan khawngaihna leh rinna a awm ve thung a. Roreltu a nihna zia hi kan hriatthiam a ngai a, tunlai ringtute ah hian rorelna chungchang hrethiam lo kan la tam a. Mi zawng zawng ngaihdamna khan dan bawhchhiate chhuah zalen a, misual kut tuartute tana him lo khawpa vantlang siam theih a nih lam hi kan ngaihtuah phak lo thin. Rorelna dik awm theihna tur atan thil a tibuai fo thin a. Rorelna chuan thil pahnih a thawk a, mi felte a humhim a, lawmman a pe a, mi sual leh dan bawhchhia hrem thung a ni. Pathianah hian chutiang zia chu pawisa thir side pahnih nei ang khan a nei a. A pakhat zawk zawk pawh mai hi kan thlauhthla thei lo a ni. Rorelna chuan mi fel a chawi sang a, dan bawhchhia a hrem thin bawk a ni. Pathian rorelnaah hian kalphung felfai tak a awm a, zawlnei Isaia kaltlangin a sawi leh a, Isaia bung 28 chang 70. Rorelna fel chu a tih ngilna hruiah ka hmang ang a, felna chu dar mum khaiah ka hmang ang. In sak lai nen a rawn teh khin a, in satu in thil pahnih a hman thin chu tehna hrui leh dar mum khai, a din ngil leh ngil loh tehna kha a ni a. Pathianin ka rorelna chu chutiang chu a ni ang, a ti a. A danglam lova tih bik a nei lo bawk ang. Tute pawh hi tehna in ang vekin a teh ang. Juda leh Jentail te pawh, Catholic leh Protestant te pawh tehna in ang vek hmangin ro a rel a ni. Tehna hrui hmangin inches ruk lo ngai ta se, inches nga leh chanve pawh kha a pawm mai dawn lo va, a tlin kher a ngai a. A san zawng teh nan dar mum khai pawh hmang se chuti tho. A tlin teuh em avang khan tlinga ngaih theih a ni chuang lo vang. Rorelnaah chuan a dik tak zel a ngai a ni. Zah ngaihna awm lovin dik tak zelin a kal dawn a ni. Leviticus bung 24 chang 17 atanga 20 ah khan Mosia dan kan hmuh ah khan lo en leh ila. Thi khawpa mi chunga kutthlak apiang chu tihhlum ngei tur a ni. Thi khawpa ran chunga kutthlak apiang chuan a rul tur a ni. Nun aiah nun. Tin miin a thenawm a tih hmelhem chuan a tih ang tak chuan a chungah tih ve tur a ni. Ruh tliak aiah ruh tliak, mit aiah mit, ha aiah ha. Mi a tih hmelhem angin a chungah pawh tih ve tur a ni. Hei hi rorelna chu a ni a, tehna hrui hmanga a dik tak zel a rin, dar mum khai hmanga a zawn taka dah kha rorelna chuan inang vekin min khai a ni. Tunlai khawvela kan au hla chu rorelna dik tih hi a ni vek mai a, rorelna dik kan duh kan ti vek mai a. Mahse thiante u, ka warning duh cheu chu, Pathian lakah hian rorelna hi chu ngen duh suh u. A nihna takah chuan phut reng reng suh u. A chhan chu in phut emaw phut lo emaw, in ngen emaw pawh ni se, rorelna hi kan chungah a thleng ngei ngei zawk a ni. Mahse hei aia kan mamawh zawk chu zah ngaihna hi a ni. Rorelna leh khawngaihna kan dawnna bul hi a in ang a. Ro min rel saktu hnen atang bawk lo chuan khawngaihna pawh hi hmuhna hnar kan nei lo va. Entir nan i nupui leh i thian pakhat phurin tlan chhuak ta la traffic police in man ta che sela, i nupui hnenah emaw i thian pakhat hnenah emaw hawiin zahngaihna kha dil ta la awmzia a nei lo, an pe thei lo che. Zahngaihna pe theitu che chu i thil tihsual chunga roreltu, a man mektu bawk che kha a ni. Khawngaihna leh rorelna hi kan hmuhna source a inang reng a ni. Khawngaihna kan dawn theihna awmchhun chu amah Pathian hnen atang chauh hian a ni. Thenngana Thenngana ah chuan Pathian khawngaihna bul thut sawi ve leh ila. Khawvel mihringte history ah hian Pathian hian rorelna ringawt ni lo, khawngaihna lantir theihna hunna remchang tak mai chu Pathianin min rawn siam sak ta a. Chu thil thleng chu a Fapa Isua Krista thihna kaltlang khan min rawn thlen a ni. Engtin nge Pathian chu roreltu tha tak a nih chung si a, khawngaihna leh zahngaihna nen min la en theih si kan ti em? Thuthlung hlui ah khan Mosia kaltlanga Pathian inpuanna ah khan kan hmu thei a. Mosia khan Pathian ropuina kha hmuh a duh tlat a. Tichuan Pathian chu lo kal thlain a nihna nen Mosia hnenah a rawn intar lang a. Exodus mung 34 changa atanga chang sarihah khan lo keu ila. Tin Lalpa chu chhumah chuan a lo chhuk a. Tin a kiangah a va ding a, Lalpa hming chu a lam ta a. Tin Lalpa chuan a hma lamah chuan a kal pel a, Lalpa chu, Lalpa chu. Pathian lainatna a khat, mi khawngaih thei tak, thinnel tak, ngilneihna leh thutak ngah, mi sang tam tak chunga khawngaihna lantir thin, khawlohna te, bawhchhiatna te, suahsualna te ngaidam thin, thiam lova ruatte chhuah mai ngai lo, pate khawlohna avanga fate, fate fa leh te, chhuan thumna leh chhuan lina thleng pawh a hrem thin chu, tiin a puang ta a. He inpuannaah hian Pathian chu khawngaihna te, zahngaihna te, hmangaihna leh thutakna leh ngaihdamna ngah tak a nih thu kan hmu a. Mahse a tawp lamah warning kan hmuh chu hrem ngaite chu hrem thin a nih thu kan hmu leh a. Pathian khawngaihna hian roreltu dik tak a nihna hi a ti buai ve lo a ni. Psalm 84 chang 14 ah Felna leh rorelna fel chu i lal thut phah nghah chhan a ni a tih kan hmu a. Pathian lal thut phah chu felna leh rorelna a din a nih chu. Chu felna leh rorelna fel atang chuan kal pengin ti danglam ta se, a lal thutthleng hi a nghing dawn a ni. A him tawk thei tawh lovang. Rorelna bul thut kha a nghin chuan rorel hlei thei lovin a awm dawn si a. Universe pumpui mai hi a nghing ang a, an darh vek ang a, buaina a awm vek mai dawn a ni. Chuvang chuan Pathian hian rorelna fel hi a ken kawh reng a ngai zawk a ni. A chhan chu pakhatna ah chuan roreltu hi a nihna a ni a, a nihna lo angin a awm thei lo a ni. A dawt leh ah chuan rorelna fel a ken kawh loh chuan he universe pumpui hian kan buai nuaih nuaih phah dawn a ni. Zawhna awm ta chu engtin nge Pathian hi roreltu fel tak ni siin kan sualte min ngaihdam leh si tih hi a ni. A chhan chu he harsatna hi Pathian chauhin a chingfel thei a ni. Chu harsatna pawh chu kawng khat chiah a chinfel theih a ni a, Isua Krista kan sual vanga Kraws-a a thihna hmangin a ni. Paula pawhin he harsatna hi Kraws-a chinfel a nih dan a sawi a, Engtin nge Pathian hi roreltu ni chunga min ngaihdam si tih hi? Rawm bung thum chang 23 atanga 26 hi ngun takin lo ngaithla ta ila. Mihring fate thiam loh chang an nihna a sawi hmasa a. Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo a ni. Chung ringtute chu Krista Isua tlanna awm avang chuan a khawngaihna in a thlawhna thiam chantirin an awm a. Kan hriat tur chu mi zawng zawng hi thil tisual tawh vek kan nih avangin kan insawi fel zo tawh lo va. Mahse Pathian khawngaihna avang chauhin a thlawhna thiam chantir kan ni thung a, khawngaihna a nih chuan a thlawn tih a nih zel kha lo hria ila. Thil tih vang a ni lova, kan phu reng vang pawh a ni hek lo. Chu Kristan Kraws-a min tlanna ah khan a ni. Krista Isua rawn inhlanna avang chuan Pathian tan ngaihdam theiin kan awm ta a, Pathian nen inremin kan lo awm thei ta a ni. Chang 25 naah Pathian dawhtheihna a hmanlai sualte haidera a awm avang khan Pathianin ama felzia entir nan Krista Isua chu a thisen a, rinna avanga sual thupha chawina ah a ruat a, tunlaia a felzia entir nan a ni. Amah ngei chu mi fel a nih theihna tur leh Isua ring apiang thiam chantirtu a nih theihna turin Pathian hian kan pian hma fe atang tawh khan mi tam tak a lo ngaidam tawh a. Chuti chung chuan thiam chantirna ah hian a la lungawi zo thei chuang lo va, engtin nge a nih theih? Isua Krista Kraws-a a thihna in a tih lungawi hun kha a nghak a. A rorelna dik leh a ngaihdamna hi inkalh lo va, kal dun zel turin a duh a ni. Hei hi zawhna tawp thei lo siamtu chu a ni. Sualna Pathianin a ngaihdam chuan an thiam chan ni a thleng dawn lo em ni tih hi. He harsatna hi Isua kaltlangin a rawn ching fel ta zawk a ni. Pathianin kan sual ai Isua tawrhtir a phal takah khan Paula'n Rom bung thum chang 26 a a sawi kha tunlaia a felzia entir nan a ni. Amah ngei chu mi fel a nih theihna tur leh Isua ring apiang thiam chantirtu a nih theihna turin Isua Krista thihna ringtute tan thiam channa, ngaihdamna, remna, felna, te hi rinna kaltlangin kan nei thei ta a ni. Pathian chu dik taka rorel feltu a nih laiin Isua ringtute tana thiam chantirtu a ni kawp ve ve a ni. Isaia bung sumnga pathum chang li atanga chang ruk. Ani chuan kan natna te phurin kan lungngaihna te pawh a phur ngei a. Nimahsela keini chuan lungngaihna tlak buakah, Pathian vuakah Tih retheiah kan ngai si a. Nimahsela ani chu kan bawhchhiatna te avangin hliamin a awm a, kan khawlohna te avangin vuak thitlinin a awm a, kan thlamuanna tura thununna chu a chungah a tla a, a vuakna vualtea tihdamin kan awm ta. Kan za hian beram angin kan vak paw va, mahni kawng kawngah kan peng theuh va, Lalpa chuan ani chungah chuan kan za a khawlohna chu a nghat ta a. Mihringte khawlohna, helna, sualna zawng zawng kha Isua Krista chungah khan a nghat a. Mihring fate sual man zawng zawng kha thihna in Isuan a tlak a. Kan bawhchhiatna avangin hliamin a awm a, kan khawlohna avangin vuak thitlinin a awm a. Pathian nen kan inrem a, ngaihdamna kan chan theih nan, he inremna kan neih theih nan hian Pathian khawngaihna hi kan mamawh hmasa phawt zel a ni. Psalm 85 chang 11 kha lo keu leh ila. Ngilneihna leh thutak an intawk a, felna leh remna an infawp a, thutak chu lei atangin a chawr chhuak a, felna chuan van atangin a rawn en chhuk ta a. Awle a tawp berah chuan ngilneihna leh thutak leh felna leh remna te kha Kraws-ah an intawk khawm a. Isua ringtuten chung thil tha chu kan neih theih nan a ni. Khawngaihna leh thutak hi a kal dun reng thin a ni tih hi. Thenrukna atanga thensawmna hi episode dangah kan dah dawn nia. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se.